Ole ka chenela ka lo lom le ve ka cheu tu na chuanin kum sang ni som ni pahnia ti chua watcher the movie kan clear ho le do na ni a movie in chan na chuan nu batuak tharte hi motor chunga an lo chuanga a mai chia zok chu Julia ni in apasal Francis omboka hetlai buchare santi muna hian an pem tharve chi abok Julia hi American ni in Francis vetung hi Romanian ani boka Romania lama an pem chan chu an pa Francis chu an tho na company lamin chutlai muna an son wang ani chumizan chuan taxi a chuan chuangin Francis chuan driver pa chu ati ti puimol mola mase American nu Julia tan chuan apasal Francis le driver pa tu soi chu she themalo har hle nakina chuan an apartment tur po an thlengta a taxi atanga chuakin Julia chuan building an enwang fang chuan ama lo thli reng tu ni om tak chu amuta a mase ngai that lo na em nei lem lo chumin nuwa building chunga lutin anei tu nu chuan an apartment tur omnalama chuan a hruai ngala achunga chuan lutin anin thar tura chuan tukverlian thatok tak mai chu an hmungala tatang chuan chen om building le kongte chu alang chiang hle ani chumi zan vek chuan anin thara chuan mutchin sai te chu an han rela mase Julia chu alo mu hil thei chi lo ti chuan khuma tanga tho chuakin an tukverlian thatak maya chuan avadak wanga an da wang nu chuan a mami pa puk kha amule tatlat mai chupa chuan an thlen hlima alo thlirang che khan Julia chu alo la thli reng hi alo ni mase Julia chuan engte wala lo ngai lovin khumlama pansan le ta a atuk zinga chuan Julia chu khuma tanga ron tho chuak themin a thorwal chuan a phone a pasal Francis an message alo nu chia chu a mungala amutui em wanga akai har lo thu alo shil ani chumini chuan Julia chuan insung da chu ti fain huna manga chutia ti failai chuan in le lama thom lo ri chu a sheta a lam le out thom ni om tak chu a she thei ani nakina chuan khopui te chu fangkwalin Romania khopui chu hriat chian te an tum le a mase Julia chuan tonga she thiam lo nen khopui thara bul han tran le chu alo har viau mai zan khat chu Julia chuan tukvera tang pon lam chu alo thlir le dawa chuta chuan an ep building atanga a mami pa pokin alo thli reng lai chu amule tatlat mai tuna chuan tlemi na ngai thato bik vaklo chumi nu chuan Francis polo ho ve to in mase Julia chuan a thil ton chu shil ngai po a hriat lo wangin a shil talova Francis ron ho nu chuan an lo tum lo kang ngein chumi zan chuan hun do om tak mang dun tur chuan an chuak dun ta a an holam chuan an chena building kota police motor le ambulance te chu an muta a an lo vei so to mai ambulance a chuan tuar tu ni om tak pakhat chu lo omin puan hian lo in tuam boka alan dana tang chuan tual thana emo thil thalo tak a thleng ti chu a hriat thiam thei ngal mai boka ti chuan Francis chuan mei chelo ding hne na chuan thil om zia te chu zotin mase engma a hriat bik lo thu alo shila mase engemaw tak chu a thleng nge yani ina an let nu chuan Julia chuan TV a news chu en ngala ta chuan thil thleng om zia chu an ron puang ta chi abok an apartment bul hnaya mei cheruang an char thu chu an ron puang ta a chu chuan an kota police an lo om chau chan te chu a hriat thiam tir ngal boka chu baka ambulance lo om pa kha ruang char tu alo ni nge ani athu hriat te awang chuan Julia chuan serial killer lo om tak an chevela chuan om chu aring tarum ruma ti chuan a ril ru chu nuam chi to lovin chu ti lai chuan lo clear train tu pa kha a hret chuak ta zok mai chu vele Francis ne na chuan lo en thla train tu an om thu chu a shil ve ta a mase Francis chuan lo ngai thu tak te chiam lo I hlau thon luata thil ni lo pui ingai tu ani kha ti in a lo shil thunga chumin nuwa ana tho pui ten zanria an ron kil tur thu soin Julia chu zanria tui tak lo buat sai turin tingal boka
chumi zan chuan zanriat chu an kil ho ta a an mi khwal pa Simon chu ron tongin neusa tanga ruang an char ti a hriat thu chu aron soi boka an ruang charlu chu tan ani thu te chu ron soin arin dan te chu aron soi boka arin dan chuan thamasa loka ruang char ashoka zai chu tuna tual that tu nena anin kung kai tlat chu Simon chu na lo ring thina an chevela chuan tual that tu chu zalen taka atei ve renga rin thu chu aron soi boka chu tual that tu chu police te chuan the spider ti in hming an lo vo sak bok ani an ti ho nak lai chuan Julia chu bol lo pai turin pon lama chuan akala kalkonga chuan ma chen ombeng cheng taknu kha atok ta a chu nu chu Irina lo ni in Irina chuan ma abeng chen em wangin Julia chu ngai dam lo dil mola ka beng cheng ani le chuan miron kam khat lak na zel mai don ania tia shilin an in kalsan ta a atuk po alawin her chuak le ta a Julia chu pon lama tei thovengin chanchin buwa chuan tual thin nung ber ming ta chu mule ta buka chu vele computer ma a chungal chotin chutlai hmuna tual thana chungchang article English a inzian te chu azong ngala chuti an hai kwal fe nu chuan an omna buchare sa chuan serial killer tu ti shet lo a chen ve reng thu chu a chiar futa a an hai bel le zel chuan video pakhat te chu mu chuak bukin chu video chu serial killerin ami beising adam chuak in puana lo nia chu nu chuan ti hian lo soi serial killer chuan min en thla shep ma sapota chu min nuwa ne ngamati chung min zui ro le a ti chuan rem changa mu vele ka ina ron lut ru in kamut lai chuan lukham hian ka maya aron norbet ta vak maya ka shok te chu a sei pem man nge ani ti in lo soya serial killer chuan heti ati nuwa thlamuan mel taka an bula bok ve in an hliam tur lai chu en dau mai zelani chu thu zong an hriat nu chuan Julia chu let le in kalpa te chuan a chim wai maya chutia konga akal lai chuan tu emo ama lo zui reng tu om ang tlat chuan a hret tlat mai nunglam te chu an hoile deuh chena nakina chuan aril rupai tholnan theater lama kalin English movie te chuan envela ma se chu min nu loka ama mi pa buk kharon lut ve in thutna ol dang tam viu ma se anung chia khera chuan ron thua chu chuan Julia om chu alo ti nuam chia to lo tunge ti hriat tum chuan hnunglam te chuan en china ma se athim dewa wang chuan melam humai thai bik lo chutian nuam ti lo taka om lai chuan chu pa chu aron kun hiam ta fak mai chu vele Julia chuan hlau hle in arang in theater chu a chua san ngal wanga a chua nu chuan supermarket a kalin chumhe te chu an en kuala chutia a en kual vel na a chuan a ma mi pa buk kha mule ta thut mai aron la zui zel te po a shathiam ngal bok akal na apianga aron kalve zel awang chuan hlau ta hle in chumi pa chuan bungro then khat te chu anok thlata chuai boka chumi nuwa supply room lama te chuan biru le in kong khar dar thalang atang te chuan a bi thlachin vela ta chuan khapa kha na lo la en zui reng ti po chu amule ta zela chuti lai chuan na omna lam ron hoi thutin Julia chu a man teu hle rang tak chuan a kun hiam ngal fata chumi nu lok chuan na thok pakhat hi ron lang ve le in kalphal lo na a Julia akalawang chuan ron hau hlaka Julia po chu kong khar hnung lama tangin a chuak ngal boka chumi ni atang chuan Julia chu a oma nom thei tak tolova ni tina a hun man dan te chu ati khailak pha bok chumi nuwa Julia chuan supermarket a athil ton chu apasal Francis ril aril ruk ta a ti chuan Francis chu ril ve ta fekin chu vele an pahnih chuan supermarket lama chuan thil fin fiat turin kal dun ta a an thlen nu chuan CCTV te chu en dil ngalin an en nu chuan thil thlen dan chuan mutta feka ta chuan Julia in bungrua atitlalai alo langa chu bungro tlake nuai chu Julia in min zui tupa ati khan alo en zui fong boka CCTV atang chuan engma rin heltur om ang chu a om mel talo hle a Julia chuan chu pa mel a hriat chian thei nan thla te chu lo lak sak ve bokin ma se chu ti lai chuan Francis chuan zui tu omang po a hmu lo thu Julia chu ron shilin
thil hriat sual wang mai ani thu te chu a hrilh ngal boka Francis chuan Julia chu nangma pawh en thlak ve tho wangin a en chi aniang ti in a lo hrilh boka mase Julia chuan an thu soi chu pomalo har sat hle chumi thil thlen hnu atang phei chuan Julia chuan anxiety na sat tak mai te chu nei pha lekin in chunga chuan hun tam sok chu mang ani deuh bera hetia atom tlat chan chu khami mak tak pa kha atong fule ang ti a hlo em wang ani chumi zan vek chuan in chunga ama chawa om lain kongkha ron beng thom chu a hret a thut mai Julia po chuan a hlo man rem hle hlau chung chuan kongkhar lam chu apan phei thema zoi muangin kongkhar chu an honga pona chon Romanian Peter pakhat hi a lo ding ring mai chu Peter chon Julia hne na chon puina te chu a lo dil boka mase tong anin hriat polo awang chuan Julia chon soi om zia chu a bo hian a bo hle an boy dun hle ani ti chu a then om nu Irina chuan a lo hmuwa Julia hne na chuan Peter nu in azote ati bo wanga puina aron dil thu aron shilta a chumin hnuwa Irina chuan Peter nu chu midang pan mai tura thlemin a thlem hnuwa Julia chu a ina asom ta a in turte chu an in dun bok ni chuan in kom chawin an ti po atoi to hle a an tui viau lai chuan kongkaron kik thom bok chu an hrile ta a tun tuma ve thung chuan Irina bial pahlui alo ni kongka te chu kik vakin Romanian tong te chuan ron vin hle a Irina chuan va boi pui vatin azo nu chuan Julia kianga aron let le a lungai na tura om to lo thu aron shilta a chumin nuwa an him to kani ti chian nan Irina chuan a bial pahluin asilai pek te chu Julia hmu tir boka tui taka anin kom nu chuan Julia po in lama alet le ta a nakina chuan thil om zia te chu ngai to chiangin khapa khan ron thlir tak nge angai rod na mai ti te chu hriat chian vek adu le ta a ti chuan tho chuakin parda chu a hlim ta thuai mai ta chuan lo zui tu pa po khan adan ngai te bokin a lo thlir le ti po chu a mu zui ngala finfia belzel chu tumin Julia chuan a ban te chu an vai chin vela amak ti hle turin chu pa po chuan ron vailet ve ta chia mai chu chan Julia chu ati hlau tul mai ani nakin dewa chuan Francis po atna atanga ron bangin Julia chuan a thil ton chu alo shil ngal vat chu pa chui chiang tura police ko vat turin Francis chu alati cheu bok chumi hnuwa police po chu kawin Julia chuan ami hmu pa chu ama lo zui char thin tu ngei ani ti chu a soi cham chia oi chia lo ma se a soi na sat ema wang chuan police pa le Francis te chuan an then om pa chu en fia turin an kalta a Francis ron let chuan Julia chuan engemaw tak ron soi tura angai lain Francis chuan engte chiama an va hmu chu alo thu alo shil chupa chuan dan bo chiat na anei miau lo awangin engte chiama ma hanlak vak ngai na chu alo om lo boka Francis chuan hril chun zom zelin Julia chu khapa nen khan an bazar rol te po ani theya thil risual mai aniang ti te chuan Julia chu a hril mola apasali na rin tlat lo awang chuan Julia chu alo lom te chiam to lo Francis nen chuan anin ho pha na sakhop mai le chumin hnuwa Julia chuan room lama akal santa a apasali na rin to lo hnu phei chuan Julia chu mal ngoya in shia in chutlai ram dang daya chuan himina in hre thei to thlot lova aril ru chu anuam thei to chia lo atuka chuan Julia chu adan pa ngai te bokin kotler chu alo fang le a chuti a fan na lama chuan a mami pa bok kha a hmule ta thut mai tuna ve thung chuan ama nge in zui ruk chu atum ve ta a ti chuan zui ru ta zelin khopuin hnuai lama chuan tlap pakhat hi alo oma chutlai chu Julia chuan a thleng hlol mai a zui ruk pa po chu chutlai hmun a hmun ti fai tu chu alo ni chutlai velan en kwal chuan lam singa chuan Irina po kha a hmu ve ta hlol mai ti chuan Irina chuan thil om zia te chu a hrilh fia ngal zunga Irina chuan chutlai hmuna hmun ti fai tu chu ni tin an in thlak thu le tuna mi pa hi ka voi khat hmuna chawani ti te chuan Julia alo hrila chu baka na akal ma ina a om lai ani chuan Julia chu en kol that le tur thu te chu a hril boka chumi zan chuan Julia chu mudalo tum vel meka
Mase chu ti lai chuan a hnunga tang hian puanin a hmai chu an ron tuam bet ta thut mai mase amu mang mai alo ni hlau irina in lampanga tang che thoma wang chuan a ron har zok hi alo ni ya ti chuan ngai thazan lovin irina chu a thare ngem ti hre chiang tur chuan bang phena tangan au china nasa taka che thoma hre chun chom le tatlat ti chuan ngai thazan to lovin in nei tu nu le then om dang te chu irina kongkhar hong fat tur chuan a ti ngala kongkhar an hon nu chuan in nei tu nu chu lut ngalin mase tuma chu an mulova thil nung lo om chun chu zote Peter pakhatina ti bauta kha ani Peter nu chuan zote chu rang takin ala let thuaya mi zong zong chuan Julia in thom ka hria ati po chu zote thom lo siam mai tura chuan an ngai ta feka chumi thil thlen nu chuan in nei tu nu chuan Francis ne na Julia che dan kham om tak chu alo shil ngal mola Julia po chuan alo hu ve reng in nei tu nu chuan boina siam ching a ina adu lo thu te chu alo soina sa hle ani nakina chuan Francis chuan Julia chu ti puin a boi chan te chu akianga om tam tok lo wanga ni thu te ashila Julia po chuan a thil hriat le mu te chu angai ruat na mai tura angai ve chan ta boka anin biak zo nu chuan Julia chuan Irina na tho na mun chu pengal fatin mase om da chin reng an hriat lo thuin an lo chang Julia po chuan makati kher mai sin dot lea chuan Julia chuan then oma kong ka kik thom hria in a en ngal fata ta chuan Irina bial pahluin Irina kongkhar chu alo kik vak hi alo nia ti chuan vapan hnain chupa chuan Irina bo thu a hriat wanga ngai ventura local ve mai ani thu alo shila chumi hnuwa Julia chuan Irina biak po theina turte chu lo dil ngal fatin biak chu an tum ngala mase mak tak main Irina phone chung lam tanga ron ri chu an hrele tatlat mai in chunga lutin tuma an hu box silo an lu ati hai to kher mai Julia po chuan thil om sia hre to lo hle in chupa chu an then om buildinga kalpui tur chuan a som taroya Julia hian kala du na chan po mi mak tak pa chu thil Sophia adu wang ni in Irina nen mun khata an tho lai mu wanga enga motak chana apek thaya be se ani chupa ka zui to lo tura vasil lak atum telbok an vatlen nu chuan Irina bial pahlui chuan kongkhar chu beng vakin mase chung lama tanga lo en kal tlata tu po chunila Julia lo ti boy to suang che ti in vin tha chuan a shil lak boka mase chang tu reng chuan om chuang lo chumin nuwa Irina bial pahlui chu aman mo deuh wangin Julia hne na chuan kal le vat ngai thua shila Irina chung chang hriat chuan ron shil ve vat tura ti in akal santa a akal nu chuan Julia chu la du tok mai lovin ama nge ina kongka hon chu atum le ta a kongka an ron hon chuan putar pakhat lo langin Irina bial pahluin vin taka aron ti wanga a hlau hle thu Julia chu lo shila Julia po chuan ngai dam dil thuain chutlai mun chu a chhuah san ngala stepa akal lai chuan a hma a tak amizon pa ngei chu alo ding ta khau mai Julia chuan hlau deuh awangin elevator mang chuan hnuai lama pansan ta daya chumi zan chuan a hma police pa bukha an kongkhar bula lo ding le rengin abula chuan mi mak tak pa po kha alo om ve boka chupa ming chu Mr. Weber ani ti kan hreta boka police pa chuan Mr. Weber in complain nei thu le Julia le Francis te chuan apa chu an lo ti hlo vak wanga Mr. Weber alung oi lo hle thu te chu aron shil ta ngeka police pa chuan chutlai hmuna an boina chingfel tura ron kalani thu a soitel bok anin rem thayani ti lan nan in chibai tirin chumi hnuwa Julia te nu pa chu an kalsanta a chumi hnu deuh loka Francis chuan Julia lam chupan hnain thulom om taka hriat thu a shila chu serial killer an man to ti chu ani Julia chuan chu pa thalakan en wang chuan khazana ambulance ami mu pa ngei khati a hrenghala achan chin an ron tarlan atang chuan criminal record te nein miswal chen khatte alo thopui to thina serial killer an soi huai pa ni tur po chuan in me bel ngal viau tual thattu beran man tak awang chuan Francis pon Julia chu Mr. Weber arin helna atanga apen bo thei chu aring to a chuba ka a hlau na te po chu akian san thei aring to bok
an nu panun po aron pa ngaya azia chole bek thainan Francis chuan Julia chu restaurant changkang taka shwai ta a ta chuan Simon po kha lo om ve in Julia chu khatia serial killer spider tia mingleman vua wanga an apartment po nomati lo wangte chuan fiam tu tho nan aron manga Julia po chuan an tong chu lo hrethiam chia lo ma se fiam tu tho nan an mang ti chu alo hrethiama lung oi chia lovena chuak taw ngong mai Francis chuan zui ngalin angai dan dik tak chu a silveta a Julia chu khatia thil chu lo wanga a hlo chiam awang khan alo kham thei hle a Julia chu a hne thei thin hle thu te chu a sil tel bok ti chuan Julia chu lung oi lo taka rel manga ho ngal wangin ta chuan a pia dewa Mr. Weber lo thu ve reng chu muta a nakina chuan rel chu ding khomuang re in chuti lai chuan Mr. Weber chu Julia nai taka chuan aron thu ngal chata Julia po chuan nuam alo ti vak to lo chumi nuam Mr. Weber chuan zana alo thli reng chante chu aron soi fiat ta a Mr. Weber chuan ti hian aron soya ka apartment in om taka chen chu ka hne thei hle a chu ba ka kapa dam lo boi pui ngai le muntify tu hanin om zet ka tho angai bok nen khatia zana mi ka thlir thena wang khan hlimna min pechina ma se tu ma phei chuan min hrengai lem lo ma se san khat min lo muwa ibani ron vai ve tum khan keima chawin kom lo ti ka hria a ka hlim hle ani chu wang chuan thiena siam che ka du ani ti chuan Julia aron shila chu thu a soilai vel chuan Julia chuan plastic bag ril hlel om tak mai abula a hmu wang chuan a om chu ti nuam lo tulin chutlai mun chu a chua san vata in lampan chuan a kal ngal wang in a thlen nu chuan in siam ngal sokin Francis an rin ngai lo le a hne thin hle thu a hrila wang khan anuna tanga kalbo wang tumin chu alo tuma ain siam mek lai chuan Irina in a tanga music lo in play thoma shele tatlat mai Julia chuan makti hle in pon lama achuak ngala Irina chena lampan chuan a phei ngala ta chuan kongkhara lo in kallo ti po chu a ngal bok in chunga chuan lut ngal vatin ta chuan Irina ruang alu an tan sak chera lo om renga mu chuan a phu chiang kher mai ma se chu ti lai tak chuan a hnung lama tang tu emo hian ron bei thutin ni khoshelovin om ngala aron harle chuan Weber loading ring chu muta a Julia rin helna song chu alo tik nge yani Weber chuan Irina atha dan te chu shilin khatia Julia le bidang ho anon kal chumpo khan ruang chu chuar chunga athu ruk dai thu te aron shil boka chutia anin shil fia mol lai chuan le lama thom lo ri in Francis po aron ho fe chia hi lo ni a chu vele Julia chuan au chu tum ngalin ma se Weber chuan au chu lo na na shok chu a zai sak ngala a shok atanga thipu char pa chuan leya buk wakin Irina silai omna lam chu apan phei chema ma se athen ma chuan a chatla zui ngala ni chuata chuan chichang lova mu rengin Weber chu akianga aron mu ve boka athok top ma chu athlir dau mayani lelama Francis lo langin Julia mu mai lo awang chuan call te chu an hantuma ma se lelama rington lo ri chu a sheta a chuti mek lain Weber chuan a che dan lo hureng tu an omti chu a mu ve ngala lelama tang chuan mei cheno pang pakathian lo thli reng ti chu mu in atum masak ber chu no pang tha le ngal chu ani Francis po chu pon lama lo chuakin Weber lo chuak chia nen chuan anin tok ta chat mai Francis po chu angaya thazan to bik lo ma se chu ti lai tak chuan Weber chu anunga tang hian ron kap ta pop mai voi ni lai ka ni in chuata chuan atluwa athi zui ngal bok silai kap tu chu tu dang ni lovin Julia ngei kha alo ni lola thilovin lemalo chang mai ni in ti chuan a topa Francis po chuan anu puin thu de ka soi ngei ti chu a thiam ve ta boka Francis le Julia te chu in endun wangin a movie po top zui ngala ni ole ka video thlir tu song te in sa fai chunga kaloma video.leya munom zok nen kanin mule theu don nia mangtha vek ule